Awle, Mabiak a thawnthu dahkhawm channel min lo hlut sak tu leh min lo thlir sak thin tu te, in zavaiin chibai vek ule. Zochhum mibik Pasaltha Khualkaia, Bung 34-na, Ziaktu Laltena Khiangte. Pasalṭha hual che van khuala te hnu a han bih zui chu kawr thlen hma deuh chuan thlawk ta daih ang hrimin hnu chu a bo hmiah mai si a. A rilru chuan mihring mai an ni a, khawiah va thlawk daih thei suh tiin a hnu hmuh tawmna atanga hnu lang lo thei ang ber tura kal te chu han tum chhinin thing zung leh hnu lan thei lohna lai zel chu a rap chat chat a. A han hawi kual vel a. Kawr kam thing zar bum mai chu pawh tumin a kal zui ta nghal a. Chu thingkung a han thlen chuan a han hawi let a. Mai mai chuan, Min tih khawtlai man hi in tuar khawp ang tiin a han phun chhuak bul bul a. Thingkungah chuan lawnin kawr leh lamah chuan a han tum thla a. Khuala te hnu pawh chu a pawh ta chiah mai reng a ni. Mahni inhaw em em leh thinrim zetin hmanhmawh kan ngai. Helai hi an pel daih tawh. Min lo hmu ru reng pawh a ni mahna, a rawn ti chhuak ngul ngul mai a. Ha chang thial chungin ka chan hmunah chuan a han pen pawk pawk a. A naute rawn dik dak mai lo pawh chu a thin intuar tawh hek lo. Hmanhmawh a ngai ka tih chu inhre lo vem ni? a han ti vin thawt mai a. Chumi rual chuan a chhak mai hlam hnih emaw vel lek atanga khual a rawn ding chhuak chuan, Pua, tunge i vin vak vak mai? a rawn ti ta mai le. Pasal tha hual che va meuh pawh chu a phu ve thelh chu a ni e. Thinrim zet a ha chang thial bap chungin khual a lam hawi chuan a han inher rem ve nghal a. Mahse a hma a lusei tlangval chuan khur map lova a lama silai a rawn tin kawh va avang chuan a chengrang han lek sang ve em tur khawp chuan a huaisen zui bik lo va niang. Nge nia, chutiang ti duh khawp turin a aa bik lo. Han rum nghutin a naute chunga thil thleng awm tur chu a rinzawn thiam ta mai a. Nang hian min lo dai khalin min lo lam bun lek a ni maw? A han ti chuai ve ruih mai a. A hriat theih chinah a chanchhe zawkah a ding ve ta tlat reng a ni. Chu mai bakah naupang mai mai tia a rawn um a han hmachhawn meuh chuan boruakah a chungnung zawk lem lo tih pawh amah leh amah chu a inhre chiang khawp mai. A fawng vuantu a nih chu thuhran. Chulai ruama thuneitu zawk a ni lo tih chu khuala mitmeng a hmuh atang chuan a chiang ve em a ni. Rala te ho pawh silai lek kawh sa in an rawn ding chhuak ve ta hlawm bawk a. Chulai ruam chu a reh ruih mai le. Khuala chuan, Engvanga min rawn um zui nge i nih? a han ti chang fak a. Pasal tha hual che va tan chhanna pek loh chi pawh a ni lo. A rilru chuan kil tin dap kualin, a tana remchang zawng pahin, Pasal tha kei ka ni intichin te nun kawng ka zawh mai a ni. Nang hi pasal tha lian u ka lu tantu i ni chawk ang chu maw? a rawn ti let ve ta daih mai a. Khuala chuan a mit la sawn eih lo hian, Chu chuan tangkaina a neih ka hre lo ve. I eng pawi nge ka sawi a min rawn um? Tunge i nia? Tute nen nge in rawn inthurual? Hrehawm tak ka sawi tir ngai kher lovin tha te te khan sawi rawh, a han ti chang leh fak mai a. Pasal tha hual che va chu rawn nui chhuak huah huahin chutiang dinhmunah kher chuan a ti ril a tham sung sung thei hial mai. Nava, ka sawi awmzia pawh hi i pawh phak lo va nih hi. Kei pasal tha hual che va hian tumah ka thurualpui lo ve. I hming thanna hian ka pawi a sawi a ni. Chu chu i hrethiam phak ve lo va nih hi. Tunge chungnung zawk tih ka hriat hunah ka lung a awi chauh ang. In hnu umin kei lo midang tumah an rawn kal lo ve. Pasal tha i inti ve a nih ngai chuan ka hmaah hian dinhmun inchenin han ding ta che, a rawn ti ta chhek chhek mai le. A hmel atang mai pawh chuan a sawi chu a dik tih a hriat mai a. A hmaa a thinrimna mitmeng pawh kha a bo zo tawh a, hlauhthawnna emaw, timna emaw, thihlohna emaw pawh a hmelah chuan a lang reng reng lo. Khuala chu han ner sawkin, Chutiang khawpa rilru hniam pasal tha nih pawh ka duh nek lo ve. Chapona leh chungnun duhna rilru hniam zetin a kaihhruai mihring hi pasal tha tia koh tlak pawh va ni nek suh che. Pawi tam tak i khawih tawh ngei ang chu maw? a han ti let ve salh mai a. Pasal tha hual cheva mitmeng chu thinrimna in a rawn alh chhuak leh chawp chilh nghal a. Min hmachhawn ngam lovin helna i zawng duh a nih leh kal ta mai la, ka rawn zui tawh hauh lovang che. Mahse, pasal tha hual cheva hmaah meikhupin i tlan tih erawh i dam chhungin i vawng reng a niang chu. Pasal tha nun pawh la tem hlek lo hi pasal tha tiin an lo sawi che a nih lek dawn tak hi. Vawiinah hian kei aia chungnung zawk laka ka lo tlawm ta a nih pawhin inchhirna tur reng ka nei lo. Kei aia chungnung zawk rawngbâwl sak tur hian engtik lai pawhin ka inpeih reng asin. Mi dawi zep te ngen mu vangin ka thlarau lah ka thlah dawn hek lo. Pasal tha chu pasal tha hmaah vek kan tlu tur a ni dawn lawm ni. Vawiinah hian i lo chungnung zawk a nih pawhin nang aia chungnung i hmachhawn ni a lo la thleng ve ngei bawk ang. Chu hun chu mipa fate chuan hel lovin kan nghak zawk asin. Min hnungchhawn a nih leh pawn fen feng ang che, a han ti bul ta nghut mai a. A reh zui ta tlawk tlawk mai. Ral a thinin a tuar ta bik lo. Chuti fakava nun ning i nih zawngin ka han sai let tawp che anga ni mai lawm, a rawn ti ve ta cheu cheu mai a. Pasaltha Hualcheva chuan zamna tel hlek lo hian, I ngenmu vanga ka lo tlu a nih chuan i mangchhia ka ni anga, ka bawh buai reng ang che. Nun nuamin i nung hauh lovang, a rawn ti khur khur mai a. Nang hi tunge i nih ka hre lo che. Hmachhawn chakna che lah ka nei hek lo. Mipa anga min ngen a nih leh ka inpeih reng e, a han ti zui nghal a. Khuala chuan chutiang ang mi chu an lo awm ngai ang tih pawh a rin phak piah lam a ni a. Kawng dang awm thei dawn pawhin a ring lo va. A nih tur ang nih fel vat chu an tan awlsam ber tur ni maiin a hre tawh a. Chutah a silai chu lian lul a han pein, A nih a hnu, i ngenna hnuhnung chu ka zahsak che a niang chu, tiin a chem leh feite chu a lek chhuak zui ve nghal a. Chik zet a ralbuan pasal tha a zir chian mek lai chuan a hmela lungawina rawn lang chhuak te chu hmuh hmaih chi zia ni hek lo. Khuala chuan mak hi a ti zawk khawp mai a. Pasal tha Hualcheva pawh chuan a silai chu dim te a han dah tha in, Ka silai hi ka hum zui thei dawn ta lo va nih leh i lo chawi zui dawn nia, vawi khat mah a ti thlawn ngai hauh lovang che, a han ti a. Khuala chu meng zim san san in, Hetiang ang mi rawva leh hruang hrau lutuk mai hi a dam reng tul tihna pawh a nei tawh bik hek lo. Ka chat awm thleng dawn dawn a tlim hmurna hmunah chuan inhmachhawnin boruak a thuneitu zawk nih tumin an inmelh ta khai khai mai le. Midang tan lo inrawlh a rem tawh hek lo. Pasal tha Hualcheva hmelah lah phurna bak a lang lo va. Ka chat te chu awm lo ang hmiah ngaiin an invehna a dal phak hek lo. Pasal tha Hualcheva chempui hriam tawpa hriam tle vur mai leh a taksa lian teng tung sek phiar fut mai te chu a inchawih hle mai a. Hmun hrang hranga ser awm thleh thluah te chuan a ral hrat zia pawh a pho lang chiang hle. Chutah le, a rang em em mai hian a rawn che chhuak ta zawk mai a. Tual lai fai ang maia awlsamin khuala chu a rawn hnaih chilh rawp a. A chem chu khuala nghawng zawnah chuan a han vai de zawk mai a le. Khuala pawh chu lo kun zawkin a rawn ding chhuak leh turin pasaltha Hualcheva chem la kual rawn vai let leh tur chu hmuhin a chem chuan a lo indang a. Thir leh thir chu a inkhak ri sawk mai. Khuala chuan fimkhur leh chet ran a ngai dawn hle tih chu a hre mai a. A rilru leh hriatna thazam zawng zawng chu han sawmkhawmin a chet dan tur chu a han ruahman a. Pasaltha Hualcheva chuan, Nava, lian uk a te ang mai mai a min ngai a nih chuan i tisual hle ang tiin a khi sung mai a. Khuala chuan, Lo inring rawh le, tih leh a ke ding lam pen chhuak chunga hnaih chilhin a chem chu sir deuh zawng chuan a han vai let zawk mai a. A hmelma pa in a chem hmanga a lo dang tleu chu a ke vei lam pen hma leh pahin a han vai let leh nghal zawk a. Chu pawh chu Pasaltha Hualcheva chuan a lo la khak per hman ve leh tho mai. Mahse khuala kut vei lam rawn phe ve nghal vuai chuan Pasaltha hual cheva chem lek sang a ban phar lai zak thlar chu a hnute ding lam atangin vunpui chat thawt khawp chuan a at kak ta hlawih mai a. Pasaltha hual cheva meuh pawh chu a hnung tawlh dawr mai le. A zak hnuai atang chuan thisen a rawn luang nghal nguai nguai mai a. Chutah meuh zawng, a thinrimna pawh chuan a vawr tawp a thleng chiang hle mai. A hming chhal chungin khuala chu a rawn bawh zui ta rawp rawp mai a. Hliam nei awm pawhin a lang lo. Ka chat hnun te mai mai chu an pal eng duai duai mai a ni. Khuala pawh chuan a ban bul vei lamah Vunpui chat satliah pawh ni lo, a ruh khawi pawi lo chauh khawp a hliam a nei ve tawh a. Chutih laiin Pasaltha Hualcheva chuan a taksa hmun tinrengah hliam a nei tawh thung. An inbei reiin a hau tak bawk nen. A hmelah pawh Pasaltha Hualcheva chu a chau tak zet tawh tih a lang reng mai. Khuala pawh rilru zawng zawng sawr bingin a la che hram hram a ni ber tawh a. Pasaltha Hualcheva chu a nak ding lama khuala feite hnu hma chu tlukpui tham zet a nih teh reng nen. A chem chu la hum nghet sauh sauhin khuala chu a la pan ta cheu cheu mai si. A sar hu lai a ni a, a ding mai pawh a. A kawchhung khuala feite in a tihchhiat avang ngawt pawh hian a dam khawchhuak zo tawh kher lovang. A tuan pawh a fum ta hle mai. A pawi zo ta a ni. Khuala a han pawm chilh leh turin a chem a han vai chu. Vanglai tha hmang tan tur zawk na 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 chuan a lo daih rei deuh zawk nen. Khuala chuan kun chunga lo bumin a sir a lo pelh thuak leh a chem han vai chu a han rual ve nghal zat a. Chu chuan pasaltha Hualcheva dul a tai thler leh ta hawk mai. Chu em zawng. Pasal tha Hualcheva pawh chuan a dinpui zo ta bik lo va. Choluat avanga mengda va ruai chungin khuala chu a rawn melh tawk tawk a. Thil sawi tum ni awm taka a han ang pawh chu a ka chhung ro a ka chhung ro lutuk avang nge engmah ri chhuak tur a awm ta lo. Khuala chuan a nghawng a han sat thlep zui ta hnawk mai a. A duh ang ngeiin pasal tha hruang hrauna zet mai a hre phak ten an tihkhai em em thin chu amah aia chungnung zawk pasal tha lakah tho leh ngai tawh lo turin a tlu ta a ni. Khuala pawh chu a thu ve hnawk mai a, a dang ro huam huam tih reh nan Mahnia tui thawl han ban mai thei pawhin a awm bik lo. Lianlula chuan khuala dinhmun chu a lo hrethiam hle a niang. A tui thawl rawn lek chhuak sa nghal varin a rawn pawh ta vat a. Khuala pawh chuan tui chu a lo khian nghal khawlh khawlh a. A kawchhung sa huam huam leh a ngaihtuahna thleng chuan dai huai huaiin a hre thei hial a ni. Rala chuan, A va han ropuiin a va han rapthlak ngai em vele A rawn ti chhuak phawng mai a. Khuala pawn, Ka tlin lo zawk tep chu a ni e, a rawn ti tham ve chhal a. Ri zui nak nakin Khuala ban bul hliam lai te chu an thiam dan dan chuan an han enkawl sak a. An hmelma te silai leh ralthuam an lak duh chin zawng chu lak sakin an inthiar fihlim zui ve ta a. Khuala ten Tiau luipui an rawn thlen thlak leh hnu chuan Lianlula chuan, Kha pasal tha rorum zetin a sawi ang mai khan engmah hi sawi lawk theih tak tak pawh a ni lo va nih hi. Tunah pawh hian kan Lalpa leh midang reng rengin mi lawmna siam tura chhuak kah riak min ngai vek ngei ang a. Hetiang teh hrep tawk turah zawng min ngai tawp lovang le. Loh theih lova kan tawpna ni a lo thleng a nih pawhin kha pasal tha ang khan kan rilru hi inpeih at a awm tum ila, kan hun hi zalen takin i hmang teh ang u tiin Tiau Luipuia hun Tiau Luipuia hun han hman deuh rih chu a han rawt a. A hnial zawnga ngaihdan nei awm hek lo. Hmanhmawhna rilru tel hlek lovin Rilru zalen taka hun hmang turin an han khawmuang ta a. Pasaltha Hualcheva sawi ang khan an hnua rawn zui tu dang pawh an awm an ring lem lo va ni. Teizang lal inah chuan zanriah ei kham fe hnuah pawh Pasaltha Hualcheva te chuan rawn let tik an nei thei ta der lo mai a. Lalcheu lian a ngaih reng a tha thei tawh lo. A ngaihtuahna a vak thui bawk nen. Thawm hlekah chuan a phu leh dawr thin mai a. A suangtuahnaah te chuan Thi hneng hnuanga pasaltha Hualcheva chu rawn lang thut tur ang te hian a han ngaihtuah thin a. A chang leh Zochhum pasaltha tuai tir te kha an zuk chhaih kawlh ang a. Chemsen vilik chungin a lal in chu a rawn dai lut leh mai ang tih hlauthawng reng rengin a thin a phu leh zawih zawih mai thin a. A thla a ngam thei reng reng lo. Pasaltha Hualcheva te chin hriat tuma a pasaltha te chu tirhliam mai tur em ni tia rilru a put lahin Pasaltha Hualcheva a ti thin ur mai mai ang tih a hlau bawk si. Zan a rei tawlh tawlh a, bengchhi kar chungin mut chhuakin a zem thei hek lo. Arpa chhiar khuanin hunbi a chhiar tur thla han khawng thawm a rawn chhuah te chuan phu dawrin a thin a lo phu nghal zawih zawih zel tawh mai a. Chutiang hlir a chhin khat mah chhing hlek lovin khumpuiah a let tlai var ta thak mai a ni. A tuk zing tuk thuan ei khamah pawh ralbuan pasal tha te an lo la lan theih tak lovah chuan a pasal tha te chu a tir liam ta nge nge a. Khuala te hnuah chuan kal ve zar zarin an inbeihna hmun chu an zuk chhir chhuak ve ta mai a. An hnu hma leh pasaltha Hualcheva taksa a hliam leh ralthuam hnu hma awm danah chuan inring leh inring an inbei nasa hle tih chu an hmu thiam ve vek a. A tawp a chanchhe zawk ruangin helai hi a lo nghak ta a ni tih chu sawifiah kher ngai lovin an hmu thiam teh meuh mai. Pasaltha Hualcheva leh a naute lubung pawh a lo awm vek avangin hmelma raldo anga indo pawh ni lovin Inriam zuina pawh a awm lem lo niin an ngai bawk a ni. Ralbuan pasaltha paruk ngawt ruang lo inthehkhawm zingah chuan an ralthuam te erawh hmuh tur a awm lo thung a. An chi te an niin an thenawm khaw pasaltha te an ni bawk a. Tawng zai chat thei pawh awm lovin rilru hrehawm tak chuan an inzawn haw ta ngawt a. An pasal tha te rilru pawh ralbuan lal beng a thlen huna thil awm dan tur dawnin an lu a hai ve map mai. Ralbuan lalpa suk thlek tur lah hriat lawk theih rual lah ni hek lo. An hmel a uang lo zet a ni. Chutih lai erawh chuan Zochhum pasal tha chu an ṭihin Pasal tha Lian Uka leh Pasal tha Hualcheva te lu tantu a nih zia an chian tluk zetin han khing zo tur awm thei ngai pawhin an ring lo hial a ni. Chutih laiin Tiau lui lamah erawh Lian Lula te chuan sangha vein silai nen lipui chungah hun an lo hmang ve thung a. A kha tawkin luipui dungah chuan silai a puak leh dup mai thin a. Li tha deuhah kal darin mahni seh seh mual hranah tiin pianpui finna leh remhriatna sang tak nei thiau an ni mai nen. Behliang mun hun vela an han chhuah khawm leh meuh chuan sangha hraw pui pui an rawn khai ta huang huang vek mai a. Lianlula nghavang kah tluk pakhat phei chu a hlaiin a han lian em em khawp a. An han teh ngat pawhin khuala sumli zak chu a tling hial a ni. A vanga len em em lai erawh chuan a dung phei zawng a thui teh chiam hlei lo va, a hming pawh a pu zo kher mai. A kaw chhungte chu haiin an rep ta phung mai a, chu chuan a ti phur kher mai. Ni khat dang tal la cham leh chu an rawt tlu leh ta nge nge a. An sangha man ang hi an ni ngei pawh hian hmu ngai zen zen hek lo. Uluk taka a dul lam han zai phelin dim takin an rep a. Chutianga a pum lian ngeia inthlen chu an chak theuh mai a ni. Zochhum khaw lamah chuan hetih lai hian khualate chuan sihpui tlangval mikhual an lo nei a. Vela chuan khuala patea fapa rawlthar Hrangkunga kha rawn hruaiin aw len lai chuhin an rawn zin hi a lo ni a. Ni hnih lai an cham hnuin khuala te pawh an rawn haw ve ta. Khuala te sangha rep hraw pui pui leh hlai pui pui rawn hawn chuan lawm a hlawh kher mai. Zochhum pawh a al chhuak a ni der mai a. Val upa lam te pawh chuan thal han na deuh se sangha tlang vuak an chak zia an sawi chhuah phah sap sap mai reng a ni. Hrangkunga chu rawlthar than inkhawh zual lai a ni nen a lo dawk zuah tawh a. A u khuala chu a chen thuak tawh a ni. An ni thian ho hi a ngaisang em em mai a. An khua an rawn kal tuma an chet dan vel kha mi huaisen thlah tih takah a lawm zawng tak a ni a. Si huai laka a u khuala chet dan te kha mi mak tih a tling a. Tun thleng pawhin sihpui ti ti ber a la ni reng a ni. Tunah pawh hian a rawn zin chak lutukin Vela hi a phut chhuak a ni a. Hrangkunga chuan a ute khua chu nuam pawh a ti hle a. Rawn pem tura an han sawm te chuan a pa a kar nasat tur thu a sawi nghal mai reng a. Mahse Sihpui Lalpa hian Hrangkunga pa, Pasaltha Hrangmana, Khuala Patea hi a pasaltha te zingah pawh a rinrawl ber leh an khawdai ngul a ni a. Tun dinhmunah phei hi chuan chuti maia a chhuah chu a phal tawp lovang le. Vela chuan an khawsuk thlek a danglam tak hle thu te leh a hriat theih chin chin te chu a han sawi a. Darzo Lalpa an va biak dan te leh an Lalpa chuan Sailo Lal te intel khawmin khaw dang awp tum a an rorelna zauh an tum dan te chu a han sawi a. Darzo Lalpa Lal Chungluran a lo uksak duh lo avanga an Lalpa thinurna te run mai an duh viau lai a Khuala pu leh a pate avanga la che chhuak lo mai an nia a hriat thu te chu a han sawi a. Chung chuan khuala beng pawh a verh kher mai. Darzo chu an sangawi zawn pui an nih thu leh an let leh lamah tlawh haw ngei turin an han ti ve bawk a. An lo inralrin theih nana lo thawt lawk turin a ti a ni. Hrangkunga te an haw leh tak hnu chuan rala awm reng a nuam thei ta lo mai. Vela khan Ziki chanchin a sawi nual bakah amah Ziki ngei pawhin biathu te a rawn chah ve bawk nen. Khum lian avanga midangin rim tinah an tin ngai meuh loh kha a ni a. Mahse a ni ber a awm tak lovah le. Zik Sangila nula hrisel tha tak a ni tih a lang reng mai bawk si. A hmelin a lo zir bawk nen. Sihpui nula inrak ber pawl a ni tawh tlat a ni. Tlangval kei ka ni inti chin deuh te chuan Ziksangi mitmei hmuh tumin tan an khawh theuh a ni ber a. Mahse Zik i ber chuan a thinlung mi pakhat hnena a lo hlan tawh chu sut leh tum hlek lovin rinawmna a vawng ve ngar thung a. Mahse kar hlain hmel inhmuh tik ni a her chhuak thei der si lo. Chanchin inhriat pawh lova awm tak rengah chuan hmeichhe chakna chuan eng chen nge a daih ang tih chu sawi mai theih pawh a ni lo ve bawk a. Tumah mitmei a hmuh duh loh avangin tu pawh mai chuan tan an la ve sauh sauh mai thung si. Hruanghrauna deuh te phei chuan remchang zawnga tharum nena thinlung neih sak hial pawh an duh ta ve ang. Vela te hnenah pawh khan Rala te chu rawn zin ngei ngei turin a rawn chah nasa mai kha a ni reng a. Chu tak chuan Rala rilru pawh a hruai bo ta daih mai a. Tlangval chak leh sa tha zet mai chu lunglengin a zawi ta hnuk mai a ni. A thiante pawh hian an thianpa rilru hi an tawngpui viau a. Zangpui te ho zawk tak pawh hian tihhlim hram hram an tum ve nasa hle a. Khuala hliam lah kha a lo thuk nek mai nen, a pun ve viau mai a. Bu hmawr a eng tan a ni tawh mai nen, kawngkar hla tham a han zinna hun pawh a ni tawh si lo. Pawl tlak fel hunah kan zin dawn nia tiin an hnem awl lo ve a ni ber mai. Khuala chu chhuak vak lova awm dam thuai thuai turin an ti hlawm si a. Nikhat chu Lianlula ruahman angin thingphur turin an chhuak a. Rala chu Zampuii te thian thum nen Lianhrimi an sawm chhuak bawk a, Muangmarin kawtchhuah lungdawhah an lo thu muang a. Chutih lai chuan Lianlula leh Buka pawh chu an rawn inzui chhuak a. Lianlula hian khuala a nawmsam lo avanga chak ai leh tumbu laksak a ngai e tiin Buka hi rawn hruai chhuak a ni. Zampui te ho nen erawh tih dan tur ruahman fel sa vek leh inhre pawh vek an ni thung a. Lungdawh an rawn thlen ve dawn laiin Lianlula chuan rawn au lar larin an infiam nghal bawrh bawrh a. Buka pawn a kawm tlang nel te vek an nih rualin a beisei loh tak a Lianhrimi lo awm tel ve chu a rawn melh zuk zuk a. Lianhrimi pawh chuan a lo melh ve tho lai a, an mit leh mit a han intawng te chu a rawn kal lai ta ṭut ṭut mai. Zak tak leh inthup tak si, vei nger deuh tluih chungin a nui tut tut tawh mai si. Buk aṭang deuh ṭung chung hi Vawma te pawh hian an rinpui ve zauh zauh tawh a. Mahse buka ber hian ṭawngkam engmah chhak chhuak thei hek lo. Lianhrimi tan pawh hian awmdan thiam a har ve hle thawng mai. Chuvanga Lianlula hian hma rawn la ta pawh a ni a. A ṭhianpa Rala hi chu Boruak tih zangkhai a tumna pakhat mai phei zawng a ni a. Chutia kawtchhuah lungdawha an han innang ching ta chu inthurual zuiin kum lama u ber Buka lah chu Rorela ruahmanna han siam han siam tur zia zang hi a ni tawh lo va, ka nei lo ang hmeiin a awm leh tawh mai si. A suangtuahna erawhin a dap kil ve fu mahna le. Zampuite ho lah ruahmanna nei lawk sa an ni bawk a, an titi reng reng chuan inngaihzawnna lam hlir a kawk a. An sawi chhan ber bukah erawhin sawi tur a nei lo chu thukhat hrimi a awm ve kher nen, a hnung ber a kal e ti lovin a rawn inchhuih leh khut khut mai thin a ni. Changel zawl lam pana kal zelin nakinah chuan hlai thing tlu ro tha zet mai hi an hmu fuh ta hlauh mai a. Rala leh Lianlula chuan zam tha fe hian a zar leh a tang te chu an han hlawi thuak thuak a. Lianlula chuan Hei, phur hnih ngawt chu a daih ngei dawn e. U Buk, U Lianhrimi nen hian lo bawh zui ta mai ula, heng laiah hian midang phur tur hi kan han dappui leh a niang chu. Innghak tlangin kan haw rual leh tho vang chu a han ti var a. Lianhrimi chuan Buk a hmuh loh zawngin a lei chu sei zetin a han chhuah nghek mai a. Buk a lah in Aw, Lianlul, chak ai leh tumbu chu a rawn ti bah ta nuaih mai. Zampui te lah an lo insum thei tawh bik si lo. An rawn nui chhuak ta rawih rawih mai a. Ri hlut chung chuan an han kalsan dawn a. Buka chu rawn dawk chhuak ve zawkin Lianlula banah chuan a rawn man chawt a, a chelh nghet nasa ta mai le. Khuala damdawi tur chu a rawn ti ring nasa mai a. Lianlula chuan, A rem dan danin kan rawn en pang. Hei, Lal fapa bawp lian zet mai a awm alawm. Min ngaihtuah duh reng reng suh. Heng lai maiah pawh thingro kan hmu leh mai dawn asin tiin a mit an siai khum zauh a. Tawng duah pawh a ngai lo. A hun takah che ti thawh chuan a tawk mai, a han ti zui sup a. Buk a thla ngam lo hmel zet chu han nuih sawi baiin a kalsan zui ta a. Thawm dim lo zet a kal thlak san zelin chu boruak chuan Rala pawh a ti phur ve sur mai. Nui kur kurin Lianlul, hmanhmawh ila, han bih thla teh ang a ti sur sur mai reng a. Thawm inhriat pawh phak lohna tur ngeiah an kalsan hnu chuan Zampui te thingphurh tur te chu an han fawmpui zung zung a. Ti hian lo tan ula, in theih theih danin lo ek ti hian lo tan ula, in theih theih danin lo ek phawt mai teh u, tiin Lianlula te pahnih chuan Buka te lam panin an let san leh ta a. Buka chuan Lianlula te liam ta chu thlir voh vohin, Ti ngaihna dang awm tawh hek lo le. Lianhrimi hreipui chu laksakin thingro chu phurh tawk velin a han tan zung zung a. A tha a tha kher bawk a, chawl hlek lo hian a hrei chu a chek ri chawrh chawrh mai a. Hrimi pawn han tawng dan tur a thiam teh vak bik loh nak a laiin buk a awm dan chuan a zir lo ve bawk nen a bula dingin a lo thlir tawp mai a ni. Nakin deuhah chuan U Buk, i hah lutuk ange, chawl rih la, ka lo chhawk ang che a han ti a. Buka chu nui suk suk chunga a hrei lek danglam chuang hlek lo hian, Hah lo ve, lo thu mai mai rawh a han ti a. A chal atang te chuan thlan fim a rawn far zung zung tawh mai a ni. Hrimi chuan mawng hunna remchang lai a han pan a. Nakin deuhah chuan, U Buk, lo chawl ve tawh rawh. Kha, i thlan te pawh a sa tan tawh a nih kha a rawn ti leh a. Buka lah chuan sawi ve tur reng hre hek lo, a tha thawh hmiah hmiah mai a ni. A kawng chu a kham ve bawk nen, hreipui chelh reng chungin a han ding mar a, Hrimi chu a han melh vei zuk a, ani chuan a lo nuih ve sang a, Buka chuan a mit a la sawn rang teh e. Chutah, a hrei chu rang leh na fe fe in a han chek leh nghal zawt zawt mai a. A lai lutuk chuan a hah leh hah loh pawh a hre chang lo. Hlai thing ro chang zet mai leh lian tha zet mai chu tum ruk laiah a chhuah ta der mai. Buk a mit sir chuan Hrimi chu a melh zing tawlh tawlh a. Mitmei ven tur awm lo leh Hrimi mitmenga duhawmna ruk tak rawn lang chuan a hipna ve tial tial a. Bukan a thing tan te eh tuma a han siam rem lai chuan Awi ka nu ka duh thei lo, rul rawn ti thawtin Hrimi chu a rawn zuang tho zawk a, Buka chu a rawn pawm ta chawt mai le. Mang ang au rawl a rawn chhuah takah chuan Lianlula te pahnih pawh chu inring hman lovin an rawn dawk chhuak hman thelh chu a ni e. Hlauhawm lakah chuan Buka chu buai mawlh hek lo. Hrimi chu lo chawi rem nghal vawkin a kut vei lama kuah reng chung chuan mit a han len nghal a. Hrimi thutna bulah chuan Laitel hi a rawn vak lang ta. Buka chuan, Laitel hi a nih dawn hi a, a han ti a. Hrimi thinphu zawih zawih pawh chu zia awm nghalin inthiam lo zet mai hian a rawn nui chhuak ve nghal zat a. Buka chuan Hrimi nau ṭam tlei hup chiahin a lo kuah reng chu niin hlauhawm a awm leh tak si lovah chuan a han hre chhuak zet chu meiling hup ai puar angin a thlah zawk mai a. Amah lah chu a zak bawk si, inthiam lo bawk si, sawi mai tur hre lovin a nui keh ta ho mai. Tumah awm hnai vai ta lo le, an mita duhawmna inhmuhsak tawn ta na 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 chu. Chutianga an han indin hnaih takah chuan mit la sawn thei an awm ta lo. Mit khap lek lovin an inmelh ta ran mai a. Buk a nui keh ho mai pawh chu a hmel a thutak tawlh tawlh a. Chutah. Engkhaw sawi set set lo hian Hrimi chu a han hrawm leh ta nawlh mai le. A ni lah lo tang bik hek lo. Lianlula te mit a tlai ta kher a mai. Nakinah buk a chu rawn tho chhuakin Hrimi hnungchhawn zawng a dingin a rawn nui khi ta ven ven mai a. Chu kher kher zawng Lianlula te hmachhawn zawng sat a ni mai si a le. Fiamthu nan leh amah sawisak nan a va la ri chhuak zing leh dawn si em. Buk an thing a han eh lai vel te chuan a hma ang lo takin an innuih seih seih reng ta mai a. Tawngka phei zawng an thlah dun tlem ngiang mai a. Hrimin eng emaw a han sawi ve leh sap thin e tih chu a ni deuh mai. Bukah erawh chuan engkim mai chu a lang tha khawp a nui sangin a chhang vek hi a ni ber a mai. Lianlula te thawm hriat tur awm thei mai hek lo. Hrimi pawh chuan a phur a thawn zo vek tawh a. An han thu dun chu Bukan a nachang a hre laklawh tawh tlat. A sul hnu ngai bawk chu a chhui leh ta. Hemi tuma a chet la erawh Lianlula te pawn an bih thla hman tawh bik lo. Hemi ni atang hian Buka mizia pawh a inletling ta hlauh a. Lianlula'n a han chhaih ngial pawn Limawng thleng a dai tawh a nihna chuan a pui hle a niang. Nula lamah a zahzumna a bo ta daih mai a ni. Zak mai mai ta lovin nupui neih lam chu thutak fein a sawi ve thei ta zawk tlat. Chu kher zawng, a thiante ho phurpui zawng tak a va ni chiang em. Kumin chu thlawhhma lamah zu va a nghal hrep mai a. Vauhrut lamah phei chuan sarual pawh an nghal viau mai bawk a. An ram bawh hi a tha hrim a, buh kung lah a tha in a thar hlawk nen. Chuti ni lo se chuan an phang thei hial palh ange tih mai tur a ni. A lehlamah thung chuan Zochhumah salu a lawi tam phah hle lawi a. Tlangval rualin buh veng ni pah fawmin thlawhhma lam an vil a. Suak bela ngawt pawhin nghal chang chenin a kap awl lo mai a ni. Anni hi zau mawng bera lo nei an ni bawk a, sarualin an thlawhhma a pal nasa deuh bawk nen, thlawhhma ven pahin sa pawh a la nasa ta deuh a ni e. Tlai thimhlimah chuan Zochhum lal in thuchhuak danglam tak mai chu Tlangaupa in a rawn thawm ta thut mai. Tlangval chauh pawh ni lo, mipa fa tawh phawt chu an mawng a za nghal em em vek mai le. Zochhum lal inah hian silai fung Teizang pasal tha te ta an chhuhsak te, Tuikual leh Ralbuan pasal tha te silai khuala ten an rawn hawn khawm chu a awm ruih tawh mai a. Pasal tha Hualcheva silai erawh kha chu ama tawngkam avangin Lalzamana pawhin khuala te ina mawi ngei tur a nih a tih tlat avangin A pa silai a chhawm hi a duh tawk viau laiin a kawl tel ta tho va. A dang zawng silai fung 20 teh meuh mai an dah chu lal leh upa te rorelin tlangval te kutah awm se an ti a ni. Han pawng sem ngawt dawnin an indaih dawn lo nasa mai nen. Upa lai vet a rawtna ang leh a ngaihtuahna mak tak a ngaihtuahna mak tak mai enchhin nan tlangaupa chuan Khai khai khai, ka thu lo ngai rawh u. Zochhum mipa fa tawh phawt chu zanri ei khamah Zawlbukah chhuah khawm vek tur a ni. Lalpa in silai fung hum thei tur a thlang dawn e, a rawn ti ta mai chu. Han phawk lohna chi rual a ni lo reng a. Zawlbukah chuan le, Rawlthar leh lua kel sam ṭo tawh chin thlengin an awm nghuk mai a. Lalzamana chuan, Khaile, kan pasal ṭha te zarah ral kut aṭangin silai fung tam tham zet mai kan lal inah a awm ta a. Hman lova tun ṭawl mai maiah zawng a pam hmai deuh e kan upa ten an ti si a. Zochhum mipa fa, silai fung la kawl lo ten kan kawl dawn a ni tiin Tiral leh thil dang a thleng kual thu ah erawh lal thu a nih reng tur thu te, fuihna thu te chu a han sawi dap dap a. Chutah, Sakhia chin, eng sa pawh a nung chunga rawn hawn thei chuan silai fung hi an kawl thei dawn a ni, a han ti ta mai a. Zawlbuk chhung chu a thawm nghal mum mum mai. Lalpa chuan a banin a han zap dai leh a. Rul ngan leh muvan lai rawn hawn thei te pawhin silai fung an kawl thei bawk ang. He thu hi lal inah silai a awm chhung chu a nung reng dawn a ni, a han ti a. Tlangval ral kai chin, silai fung kawl ve si lo te phur leh mawng za lutuk chuan khua rawn var thuai thuai se tiin thian ho a hlawp hlawpin hma lak dan tur an sawi ho nghal map map mai reng a. Chu zan zet chu nula rim lam reng ngaihsak hman pawh an awm lo. Parawn kai leh kut hmui deuh nia an hriat te chu panin tlangval ho chuan val u te thu rawn lak tumin an phe ta suau suau mai a. An thlawh hma lama sarual chu an mitthla deuh vek mai a ni. Man awl deuh ber tur anga ngaih theih zawngte a tel miau si lo va. Zawngte hi chu zawngkhar te siamin a nung chung pawhin an man an man teuh thei mai thin a. Mahni thiam dan leh tha ber nia an hriat dana inbuatsaih theuhin Zochhum tlangval rual chu ram lamah an liam ta duak mai le. A thenin thangkama a intalhlum hma lak mai theih inbeiseina an nei a, a thenin tlak hawlh siam a, sakhanah lei laih khuar a, a chunga phelsep der dep tak a dahin hnahthel ro chap leihin sarual um awh theih mai chu an inbeisei bawk a. Hetiang reng renga Zochhum mipa fate phurna leh an theihna te a chim sang thei ang bera nawr chho chunga puan ven sawi chingin mahni mai aia tanrual a hlawk dawn tih hria midang thurualpuia an chet chhuahna hi a la awm ngai reng reng lo a ni. Suakbela te thianho pawh tumruhna tak tak nena bei nasa pawl an ni a, an thianho zingah amah chauh hi silai fung kawl a ni mai nen thiante tan theihtawp chhuahin An lo ah bawk chuan an riak lut leh nghal chat a. Vau atanga sarual rawn luhna khat pui berah chuan awm thleng dawn laia cho khuarin mihring chu duh tawkin a chet thei ang tih vela zauvin an cho va. A dung erawh hlam ai mah a thuiin an khuar thung a. A chungah phelsep sin te te nen hnahthel ro an hnahthel ro an han chap hnan leh thlap a. Chawlh eih pawh nei reng reng lova an beih ngar ngar hnuah Ni a hniam hle tawh tihah chuan an inpeih ve ta. An khaw boruakin a zir bawk a. Khuala te thian ho pawhin mawng hung mai mai a lo thlir liam ngawt zawng an thei bik lo tawp mai. Rawlthar biaka Zawlbuk rawn kai hlim chauh chu hruaiin an thawk chhuak ve a. Biaka hi a pa hrihrai that loh vanga chhungkaw berh ve tak. Zawlbuk a kai hma atang renga naupang luhlul leh tap duh hauh lo ngawi ngal mai hi a ni a. A nu in chhangchhe bawngbawr chung chunga a kut kawih ring mai an nih thin avanga rual pawl tam lo leh thian bul fuk tak pawh nei lo hi a ni. Khuala hian hman atang tawhin a lo chik ru thin a, a mitmeng leh hawi herah hian rilru huaisen tak, mahni tawka thahrui pawh nei ve tak niin a hria a. Zawlbuk a rawn kai zan pawh khan a lo buan chhin deuh kher kher kha a ni reng a. An tan silai fung kawl chu vana rah ang mai a ni ve bawk a. Khualan a han sawm pawh, a ni mi tawng tlem leh ze zawi awi lutuk pawh a rawn zuang tho zawk mai reng a. A hmel leh mitmenga phurna nasa tak rawn de chhuak sar chuan a nu leh pa hnuk pawh a ti ulh hial a ni. An khaw tlangval zawng zawng zinga an en rawn berin an fapa rawn sawm a, an ina rawn dai lut ngawt pawh an lawmin an hnuk nova ko chhuak a ni sa deuh tawh nen. Pa ber pawh a kum phu lova putar ang maia khawsa tawh chuan a khap per ve sak sak mai a ni. Biaka te lovah chuan a riak lut ve nghalin Anni vau hrut a thlawh hma nei ta chu sarual mai bakah savawm te pawh lovah chuan a lo chhuak thin tih hriat tak maiin a thil khelna hnu chu a awm zel zul mai a. Chu tak chuan khuala te tha a ti tho hle thung si. Khuala chuan savawm hliam nei lo han thlun mai chu a awl ai dawn hauh lo tih a hmuh chian em avangin vawm tlak siam tumin hma an la ve ta chat mai le. Biaka te lo vau hnai lam hmun rem laiah vawm tlak chu an siam ta a. Thing rinawm deuh tengtawng pahnih an han phun a. A inkarah chuan thlam ai mah a sang turah a za an han kham a. A kai nuam tawk vel a awiin thing chawn puar tiat vel an han dawh leh a. A za an khamna chung deuhah chuan mai tai tha len lawn tak hi tawktarah an dah a. Nakina savawmin mai a rawn ei hun a rah buh mai theih turin an han hawlh kalh bawk a. A hnuaiah chuan biaka fei chu savawm rawn tlakna tur zawn nia an ngaihah chuan van kawk zawngin an phun ta chiah mai nen. Mau hriam taka zum pawh chu phun belh bawkin chhawlin an han khuh ve leh a. An tumah hian an che fuh ta viau a nih chuan savawm pawh chu tla fuh viauin a hmunah pawh a thi nghal ve thei hial bawk a. Eng pawh ni se, hlawhtlinna leh vanneihna chang tur pawh hian hma lak a tih ve phawt hi a ngai si a ni. Ni a liam a, favang boruak nuam tak chawih em emin thla no lamah eng dul ruih bawk a. Zochhum nula ten rimtu tur hmu lo lekin an tlangval ten ram an riak bo zo va. An lal in thu chhuak danglam tak chuan pa ho val upa deuh thlengin a ko chhuak a. An khaw him nan puan ven sawi chingin dai leh khawlai an rawn chhir a. An hmelah eng pawh an huam hle laiin pasaltha phunga ten val u deuh te hnenah naupang kan awm hi Tam mei lum lo kil mai mai rawh u an tih laiin naupang ho erawh thler tinah an khek rawih rawih a. Chutih laiin tlangval ho chuan zan mut zai pawh rel hlei thei lovin ramdaiah an thang ngawt chu an lo ngaihven thung a ni. Suakbela te thian ho pawhin an nghahfak sarual thawm pawh an hre tan ta ngei mai. Khanpui bera an hnu chu an rawn pal ngam bik lo ni maw? Thawm danglam engmah thleng lovin thlawhlaiah an rawn thawm tan ta tlat mai. An rawn hnai zel a. Thla eng ruih hnuaia lungpui beh chhan a lo ngaichang reng tan chuan hai rual an ni lo. Chutah le, Suakbela chuan buh kung pal tlua sanghal rawn kal hnai ber chu a silai hmawr alh zuai khawpin a han kap puak ta dur mai a. Chu sanghalin rawl chhuah a ngek rawng rawng rual chuan a dang erawh vau lamah chuan an ri sung sung a. Suakbela leh a thiante chuan ring taka rawl chhuahin an han au zui ve zat a. Bengchhi kara an ngaihchan laiin an thang chu dai an awm ngei tih hriat tak mai hian sanghal ngek thawt thawm leh hawk zui dawt dawt chu an han hre ta mai a le. Meichher nun vatin Suakbela sanghal kah chu a tlu ngei tih an chian chauh a, an rah pawp thang lamah chuan an kal nghal hlawk hlawk a. Awle. Bung 34na chu tikhan a lo tawp leh ta a. Bung 35na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.